Awle, chibai leh vek ule. Tun tumah hian fakna thil tih theihna Merlin R. Carothers a ziah Rev. Lalbiaktluanga Pachuau lehlin ka han chhiar leh dawn a. A bul atanga a tawp thlenga min lo ngaihthlak sak leh theuh turin ka han sawm a che u. Lettu thuhma thenkhat te. He lehkhabu thuchah hi hrethiama mahni nuna hmangtute chuan hlawkna nasa tak an hmuh ngei ka beisei. Chutih rualin hriatthiam tum lova ngaihsual tumtute tan erawh chuan rilru kaptu a ni hlauh ang tih chu ka hlau deuh. A bawp lawka lak phei chuan min tibuaitu a ni maithei, amaherawhchu Pathianin mitinte Min kaihhruai danah lungawi a, kan thil tawn apianga lawm zel tu tluka thlarau mi leh mi awhawm an awm thei ang em? Bible thu lak chhuah te hi tam tak chu English translation hrang hranga mite an ni hlawm a, kan Mizo tawng Bible nena enrem tum chuan a inang lo nual ang. Bungkhatna, Fakna thil tih theihna. Jima pa chu kum 30 lai zu ngai mi a ni tawh a. Chutih chhung zawngin Jima nu leh Jima te nupa pawh Jima pa tihdama a awm theih nan an tawngtai thin a. Mahse, hmuh mai theiah rah engmah a chhuah lo. Jima pa chuan zu avanga buai a nih a awi duh hauh lo va. Miin a hnena sakhuana lam thil an sawi reng reng chuan a thinrim nghal mai thin. Nikhat chu Jima chuan Harsatna min delhtu ti danglam turin Pathian hnena dil ngut ngut aia amah fak maiin Pathian thil tih theihna chu lantir a nih thin zia ka sawi a ngaithla a. Chumi zana ka thusawi tep a record chu inah a hawn a, a thiante nen an ngaithla reng mai a. Nikhat chu a pa nihna avanga Pathian a la fak ngai loh thu a hre chhuak a, phur zet mai hian a nupui hnenah chuan a sawi ta a, Thiani ti rawh, ka pa zu ngaihna avang hian Pathian hnenah lawmthu i sawi ang khai. Hetianga ka pa a awm tlat mai hi Pathian thil ruahmanna mak tak a ni mai tur a nia, Lalpa chu i fak mai ang, a ti ta a. Chumi ni chuan an pa nihna avang chuan nilengin Pathian an fak ta a, tlai lamah chuan beiseina thar nasa tak an lo nei ta a. A tuk Pathian ni tlai lamah chuan an dan pangaiin Jima nu leh pa chu Jima te inah zanriah ei turin an lo kal leh a. Tun hma chuan Jima pa chuan Jima te nupa chu hmanhmawh taka rawn tlawhin cheikham veleh a haw leh nghal mai thin. Tun tum zet erawh chu chawi khama thingpui an inho lai chuan zawhna pawimawh tak a zawt ta a. Isua avanga thil inthlak thutna awm thei an tih hi enge i ngaihdan? Nizan khan thu thar an puanna ka ngaithla a ni. Tih mai mai nge drugs ngaite chungah pawh danglamna a thlen tak tak tiin Jim-a chu a zawt ta a. Chu zawhna avang chuan Kristianna awmzia chu rilru inhawng takin hun rei fe an sawi ho ta a, Jim-a nu leh pa chu zan rei fe thlengin an leng ta a ni. Kar rei lo te chhungin Jim-a pa chuan zu avanga a buaina chu a pawm ta a, tanpuina zawngin Isua Krista lam a pan a, tihdam viahin a lo awm ta a. Tunah chuan an chhungkua midangte ang bawkin fakna in thil a tih theihzia chu a sawi a sawi ve ta mai a ni. Jim-a chuan, Hetiang hian min hrilh a, ngaihtuah teh, ka pa hi tih danglama a awm theih nan kum 30 kan tawngtai tawh a, tunah ni khat chauh amah kan fak hnuin hetiang hi a lo ni ta mai, tiin Lalpa chu fakin awm rawh se tih emaw, Pathian hnenah lawmthu awm rawh se tih te hi a nihna dik tak ngaihtuah hauh si lo hian kan han sawi thla zen a. Pathian fak tih awmzia Webster Dictionary in a sawi dan tak chu nasa taka fak, sawi mawi, zah, lawm, rem tiin a ti lang tih te ang hi a ni. Chutichuan fak awmzia chu Pathian thil tih kan rem tih pui a, kan lawm tihna a ni. Pathian thil tih chu kan rem tih pui chuan kan pawm thlap tihna a ni. Chutichuan harsatna lo awm avang te, damlohna avang te, Chhiatna lo awm avang tia Pathian kan fak chuan kan chunga thil lo thleng chu Pathianin kan tana a lo ruat kawng chi khat nia kan ngai a, kan pawm thlap tihna a ni. Amah kan fak chhanah khan kan lawm tak tak loh chuan Pathian chu rilru takin kan fak thei lo. Amah kan fak chhanah khan kan hlim tak tak loh chuan a chungah kan lawm thei lo. Chutichuan fakna hian hlimna leh lawmna a keng tel tlat a ni. Kan chunga thil thleng engah pawh Pathian kan fak hian chung thil lo thleng te chu amah avanga lo thleng a ni tih kan pawm tihna a ni. Chuti a nih loh chuan amah fak zel ringawt chuan awmzia a nei lovang. Lawm fo ula, bang lovin tawngtai ula, engkimah lawmthu hril fo rawh u. Chu chu nangmahni lam thuah Krista Isua chuan Pathian duhzawng a ni si a. Engkimah Pathian fak mai tur tih Bible thu hi pawm a, fak zel mai mi, mi tam tak ka hmu tawh. Amah fak zel maiin lawmna chuai thei lo chu an nei a. Chumi avang chuan an rinna a chak a, lawmthu sawi zel nunin an nung ta mai a ni. Engkimah amah fak thei lo mi tam tak an awm bawk. Ka hrethiam lo. Pathian fak zel kan tum thin a, mahse thil rapthlak tak kan chunga lo thleng hi Pathian tih pawh niin ka ring thei lo an ti thin. Ka hrethiam lo tihah hian mi tam tak chu kan buai a. Kan hriatthiamna hi Pathian nena kan inkara daltu lian tak a lo ni thin. Amaherawhchu, kan hriatthiam turin Pathianin remruatna fel tak a nei a, chu chu kan hman tangkai chuan daltu ni lovin kan rinna tanpuitu mak tak a ni thin. Pathian chu khawvel zawng zawng lal a ni si a, hrethiama fakin zai rawh u, Sam ziaktu chuan a ti a. Kan hriatthiamna chu a kawng lovah nawr vakin hachang thialin A awmzia hrethiam lo mai ila, thi leh thih, he harsatna ata hi chhuahna a nih phawt chuan Lalpa chu ka fak mai dawn kan ti tur a ni lo. Chu chu fakna a ni lo, mahni duh zawnga kalpuina a ni. Pathian hi mahni duh dan dana hruai kan tum fo thin. Min hmangaihna a nasat em avangin kan duh dan dana hruai theih a ni lo tih hriat hi a va pawimawh em. Hrethiam lo mah ila, tih ni lovin hrethiamin Pathian chu kan fak tur a ni. Kan chunga thil thleng eng pawh engtin nge, engvangin nge tih hriat kan tum hian kan hriatthiamna kha a lo buai thin a, Pathianin engtin nge, engvangin nge thil a tih kan hrethiam vek ngai lovang. Amaherawh chu amahin a ti a ni tih hi hrethiam mai turin min duh a ni. Hei hi Pathian kan fak theihna bul chu a ni. Min hmangaih a, kan tan kawng ruat fel tak a nei tih hi hrethiam mai turin Pathianin min duh a ni. Rawm bungriat chang 28 ah Pathian hmangaihtu amah a ruat anga a kawvate tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak hlawm thin tih kan hria tih kan hmu a. Tunah hian harsatna engemaw takin a tuam vel che em? I chungah engvanga lo thleng nge tih hriatthiam tumin i lo bei nasa tawh em? Pathianin a hmangaih che a, chung thil te chu i thatna tur a ni tih a hria a, i chungah a lo thlen a phal a ni tih hi hrethiamin pawm tum mai rawh. I chunga thil lo thleng avang chuan Pathian fak rawh. I hriatthiamna nen fak lui tlat rawh. Nupa tuak khat hian engkimah Pathian hnena lawm thusawi thu ka sermon an ngaithla a, rilru buai zetin inah an hawng a, Thla engemaw zat an fanu mi a dahna a an dah tha leh mai thei lo hial tura doctor ten an sawi avang chuan lungngaiin an rum tak meuh va. Chu nula tana tawngtai turin ram puma tawngtai pawl te chu ngen an ni a. A nu leh pa chuan nitin an fanu damna dilin Pathian hmaah thingthin an tawngtai bawk a. A dinhmun lah a danglam chuang hauh si lo. An fanu a chungah Pathian fak mai tura sawmna chuan a ti hlim lovin a ti mang ang hle mai a. Thil tha lo tih hriat chian reng chungah Pathian fak ta ila, Pathian sawi chhiatna a ni dawn lawm ni? Amah fak ta ila, kan fanu atna hi amah avang kan tihna a ni dawn lawm ni? Pathian chu hmangaihna a ni kan tih nen chuan a inmil thei lo, tiin an nu chuan a sawi a. Kei pawh dik thei chuan ka hre lo, amaherawh chu kha thusawitu kha a dik hlauh chuan tiin a pasal chuan a sawi ve thung a. A pasal chuan chik taka thil ngaihtuah hmel pu hian, Eng em mah kan chan phah nang mawle, i han chhin ve phawt teh ang, a ti a. An ṭhingṭhi dun ta a, a pasal chuan Lalpa duh tak min hmangaih tih leh kan fanu pawh keini ai daihin i hmangaih zawk tih kan hria, A tana tha ber tur angin min thawhsak a ni tih hi kan ring mai dawn a, chuvangin a dam loh avang te, hospital-ah a awm avang te. Tihngaihna reng reng hre lo doctor ho avang te hian lawmthu kan hrilh a che. Aw Lalpa, i finna leh min hmangaihna avang hian kan fak a che, a han ti tan ta a. Chumi ni chuan Pathian an fak rei deuh deuh a, Pathianin an tana tha turin thil a ti a ni tih chu an ring deuh deuh a. A tuk zingah chuan damdawi ina mi a ho enkawltu chuan an rawn bia a, Ka pu, in fanu a danglam ta daih mai, lo kal ula, rawn hmu ve teh u, a rawn ti a, kar hnih hnuah chhuahin a awm ta a. Kum khat hnuah tlangval pakhat hian inkhawm banin min rawn hmu a, nula unaupa chu a ni tih leh chu nula chuan pasal a nei tawh a, nau a pai mek a, khawvela mihlim berte zinga mi a nih thu min hrilh a ni. Nu pakhat hi ka hnenah a lo kal a, a fanu zan lamna hmuna mi tihhlim nana saruak deuh thaw te pawha lam mi tan tawngtai turin min rawn sawm a. E, kan tawngtai dawn nia, chutiang fanu i nei chu Pathian hnenah lawmthu i sawi ang ka lo ti a, thinrim em em maiin min melh ta a. Ka fanu, thil mawi leh mawi lo pawh ngaihtuah lo, sakhuana lah engah mah ngai lo vang hian Pathian hnenah lawmthu ka sawi ang maw? Ramhuai chu lawmthu ka hrilh mahna, hmangaih Pathian chu lawmthu ka hrilh thei aw zawng lo, a ti ta bawrh bawrh mai a. Chu nu chuan duhthlan tur harsa tak mai a tawk ta a ni. A dam chhung zawngin thil tha apiangah Pathian a lo fak tawh thin a, a tha lo apiangah Setana a puh a. Kan pahnihin Bible kan keu dun a, Amah ringtu leh hmangaihtute tan Pathianin engkimin an thatna turin a thawhsak thin tih changte kan chhiar a, kan thil tawn chu tha lo hle in lang mah se, engkimah lawmthu sawi tur kan nih zia te kan zir a. I fanu chu Setanan a thunun tlat a ni tih ring zelin leh Pathianin engkim chungah thuneihna a nei tih ringngam lovin Pathianin a tana remruatna tha tak a neih chu Tih lanna kawng i dal tlat thei a, a nih lo leh Pathian hnathawh a ni tih ring a, amah fak maiin a thil tih theihna chu a nunah i thawh tir thei bawk. A tawp a tawpah chu nu chuan tih chhin a rem ti ta a, hetiang zawngin engtizia nge thil a awm tlat ka hrethiam lo, amaherawh chu Pathianin a thil tih dan hi a hria tih ka ring mai ang a, lawmthu ka hrilh mai dawn a ni, a ti ta a. Kan tawngtai dun ta a, chu nu chu rilru hlim leh zangkhai takin a kal ta a. Ka fanua chungchangah rilru hahna nei reng reng lova ka awm vawi khatna a ni, a ti a. A hnuah thil awm zel dan chu hetiangin min hrilh leh a. Chumi zan vek chuan a fanu chu zan lamna hmunah saruak tak meuhin a lam leh a. Tlangval pakhat hi a lamna platform-ah chuan a lo kal nal nal a, nula chu hnai ren rawnah enin Lali chuan a hmangaih tak meuh che a ni a rawn ti a. Chu nula chuan tlangval hovin a chung thu an sawi chi hrang hrang a hre tam tawh mai. Mahse chutiang thu reng reng chu a la hre ngai lo. Platform atang chuan Lo chhukin chu tlangval nen chuan dawhkan an kil a, Engvangin nge khatiang thu kha i sawi? tiin a zawt ta a. Tlangval chuan, Kawngpuiah a kal laiin Pathianin zan lamna hmunah kal la, chuta nula lam lai chu chatuan nunna thil thlawm pek Isua Kristan a hlan duh thu Hrilh tul tlata a hriat zia a sawi ta a, mak ti tak chungin nula chuan tlangval chu a en a, a mit chu mittuiin a khat a, zawi tein chu thil thlawn pek chu ka chang duh e a ti ta a. Chu zan lamna hmun dawhkanah ngei chuan chatuana nunna chu a lo nei ta a ni. Pathian fak hi damdawi, dam ngeina chiang sa leh engkim tih dam emaw, hlawhtlinna atana indawina emaw a ni lova, nundan kawng chi khat Pathian thua innghat tlat chu a ni. Eng emaw hmuh beiseiin Pathian chu kan fak lova, kan nih dan dan chu Pathian remruatah ngaiin kan fak mai a ni. Eng emaw beiseia mitsir reng chunga Pathian kan fak hian keimahni leh keimahni kan inbum chawp a, kan beisei ang chu Engmah a thleng lovang tih kan hre nghal thei. Fakna chu tuna kan nih ang ang hi Pathian duh dan leh a hmangaihna avang a ni tih lawm taka pawm hmiahnaah chuan a innghat a. Eng emaw lo thleng tura kan rin leh beiseina a innghat lo. Hei hi dan tih danglam theih hauh loh Pathian fak zel chingtuten an zawm ngei tur chu a ni. Kan chungah eng emaw a lo thlen beiseiin Pathian chu kan fak lova, A ni ang ang leh kan chunga thil thleng mek ang angah chuan kan fak mai a ni. Ti tak zeta kan fak chuan Thil eng emaw chu a lo thleng ngei thin tih hi chu a dik ngawt mai. Pathian thil tih theihna chu lo luang chhuakin kan buaina te chin felin a lo awm ngei thin. Chu danglamna chu kan harsatna kiang chuang lo mah se lawm taka pawm theihna emaw, kan harsatna tih kianna emaw a ni thei. Hei hi fakna rah chu a ni. Fak tura min tiphurtu tur a ni lo. Fakna hi Pathian tlawn lungawi tumna a ni lo. Lalpa, mal min sawm theih nan ka fak a che kan ti ngai lo. Pathian fak chu amah a lawm hi ni. Sam ziaktu pawhin hetiang hian a lo sawi a, Lalpa chungah chuan lawm bawk rawh u, tichuan i thinlung duh zawng te chu a pe ang che, tiin. Thu pawimawh indawt dan hi ngaihtuah chiang rawh. Kan thinlung duh zawng te ziak chhuak hmasain chungte chu kan neih theih nan Lalpa ah chuan kan lawm lo va, kan lawm phawt ang a. Pathiana kan lawm tak tak hnuah chuan thil dang zawng zawng chu an pawimawh ber lo tih kan hmu chhuak ang. Pathianin kan thinlung duh zawng te min pek a duh tih kha a la dik tho. Pathian duh zawng leh kawng min ruatsak chu a nep lo. Engkimah Lalpa ah chuan lawm zel kan zir hmasa phawt mai tur a ni. Kristian nupa tuak khat hian fapa pahnih an nei a, a pakhat zawk chu an chhuangin an hlimna ber a ni a, inah awmin Kristian nun hlimna leh lawmna chu a nu leh pa te nen an hmang ho va. Vawikhat chu an inah zanriah min eipuiin an fapa upa zawk chu nu leh pa lakah helin in ata a tlanbo thu min hrilh ru ta a. An fapa chuan BA Honour thlengin lehkha a zir a. Chumi hnuah nu leh pa leh nun dan phung pangngai kalsanin a khawsa ta a ni. Tunah hippie changin nun awmze nei lovin a vak vel a. Chung nupa hlim lo tak te chuan enge thurawn ka pek theih tih min zawt ta a. Pathianin hetiang fapa hi a pe a, chhandam a nih theih nana an tawngtaina pawh chu a chhang tawh a ni tih ka rinzia ka han hrilhfiah ta a. Ti tak zeta in tawngtai ngat chuan tuna in fapa nihna chiah hi Pathianin a tan leh in tana tha ber tura a tih a nih in chiang thei ang ka ti a. An pa chuan, Ka hrethiam ta, a tha ber apiang hi kan fapa atan hian kan lo duh ngawt thin a, hei hi Pathian duh dan zawk leh kan tana tha tur pawh a ni tak ange a ti ta a. Chei dawhkan hualin kut insuiin Pathian chu a remruatna mak tak mai a lan chhuah tir dan kawngah chuan kan fak ta a. Chumi hnuah chuan chung nupa te chuan hahdamna leh thlamuanna mak tak chu an nei ta a. Ni reilote hnuah chu mite nupa chuan lehkha min rawn thawn a, kan inkawm atang khan chu mite nupa chuan an fapa a khawsak zia avang chuan hriatthiam harsa ti chung pawhin Pathian an fak thin a. An fapa chuan motorcycle accident a tawk ta hlauh mai a, a ke ah na fe hian a hliam a. Kal hlei thei ta hek lo, reilo te atan tal ina lo haw chu a duh ta a. A nu leh pa hnenah chuan ram tinah leiba a hnutchhiah zel zul mai tih a hrilh a. Chu mite nupa chuan an tawngtai tawh a, an fapa a khawsa zia chu Pathian remruat a ni tak tak ang, Pawisa ba te pawh chu a remruat zel a ni mai alawm tiin Lalpa chu lawmthu hrilh chungin an pe tla ta vek a. An fapa chuan mak a ti kher mai. Hau nek leh a leiba te chu aman mawh a phur ang an tih a ring a, chutih a hnekin a nu leh pa chuan hlim siah maiin an enkawl a. A inchei dan leh a samsei hniang hnuang te chu pawi ti miah lo angin an en a. Tlai khat chu Kristian thalai thenkhat an fapa naupang zawk tlawh turin an lo kal a. An fapa upa zawk chu thinrim teuhin a lang, mahse a kena avangin in a chhuahsan mai thei si lo. Chung thalai te chuan hlim zet mai hian Isua Kristan an nuna thil a lo tih tawh leh tih mek te chu an sawi ho va. A tirah chuan fapa upa zawk chuan A der mai maiin thil an sawi niin a hria a, a sawisel hlawm a, mahse, reilote hnuah ngun taka ngaithlain zawhna pawimawh tak tak a zawt tan ta a. An inpawl hona chu a tawp hmain a nun chu Isua Krista hnenah a lo hlan ve ta a ni. Chu mite nupa chuan an fapa a nunah danglamna lo awm ta thut mai chu min rawn hrilh ta a ni. An fapa chuan ama duhthlanna ngeiin Lal Isua hnung zui leh a rawngbâwl chu a thlang ta a. Taima takin Bible a zir a, ni reilo te hnuah Thlarau Thianghlima baptisma, Isua zuituten Pentecost ni hmasa berah Isua thih hnu leh thaw leh hnua an chan ang kha a dilin a hmu ta nghal a. Ni reilo te hnuah Kristian nula fel tak nen an intawng fuh a, kar hnih hnuah innei turin an inhual ta a ni. Thla engemaw zat rilru na tak leh vei taka an tawngtaina chuan danglamna engmah a thlen lo va, an fapa a nihna chunga lawm taka nu leh pain Pathian lam an hawi chuan Pathianin a ruahman ang taka hna a thawh theih nan kawngkhar a lo inhawng ta a ni. I tan leh ka tan Pathianin kawng fel tak ruahman sa a nei. Harsatna min chimtute chu thlirin buai leh mang ang reng renga nung tur niin kan inhre mai thei. Kan tawngtai a, Pathian kan auh nasat poh leh kan buaina pawh thuk tial tialin a lang thei. Kan harsatna zawng zawng la bo tura tawngtai ni lovin amah fak mai zawk Kan chin hma loh chuan danglamna a thleng thei lo. Nuvalai pakhat hian lehkhain a nun beidawn zia leh intihhlum hial a duh thu min hrilh a. A nuna thil hrehawm tak lo thleng pakhat avangin mahni a inhmusit a, inchei a thlah dah ta a. Eitur ringawt ka lungkham a, ka ei teuh teuh mai a, A tawpah chuan ka thauin circus-a hmeichhe thau thil kual pathum vawrh vir veltu ang mai hi ka lo ni ta a. Ka pasal chuan hmeichhe dang a lo lunglen tan a, min kalsanin inthen a lo ti tlu ta der mai a tiin a ziak a. A leibat a lo pung tial tial a, rilru hah reng rengin a awm a, intihhlum duhna rilru pawh a lang zing tial tial a. Hetih lai hian Bible chhia leh tawngtai ka thlahthlam chuang lo va, biakinah kal ka thulh chuang hek lo. Ka hmelhriat apiang min tawngtai sak turin ka ngen zel a, ka thiante zawng zawngin i rinna vawng reng rawh, i tana thil tha a lo her chhuak mai ang an ti thin a, mahse ka dinhmun chuan chhiat lam a pan deuh deuh si. Tuin emaw lung in ata fakna tih lehkhabu i ziak kha min pe a, ka chhiar ta a, a hmasa berah chuan i ti tak tak a nih ka ring thei lo va. Mi rilru pangngai tan chuan ka dinhmunah hian ding ve ta se Pathian hnenah lawmthu han sawi tur chi ah ka ngai lo va, amaherawh chu ka chhiar rei deuh deuh a, ka mittui a tla tam tial tial a, i thusawi chu dik ngei a hriatna ka lo nei ta a, Bible chang. Engkimah lawmthusawi tih te chu ka Bible ah vawi tam tak ka lo chhiar tawh a, a awmzia hre hauh si lovin a ti a. Chutah engkimah lawmthu Pathian hnena sawi a tum ta a ni. Eng pawh ni se, eng em a hloh chuang nang? Lungphu chawlh hlauhawm khawpa lo in ei thau tawh a ni a. An thutna pindanah chuan rinna chak lo tak chungin tawngtai turin a thingthi ta a. Pathian, ka nuna thil lo thleng chungah hian a nihna ang angin lawmthu ka hrilh a che. Harsatna ka chunga lo thleng tawh zawng zawng hi tuna ka dinhmuna min hruai luhna tur hi a lo ni. Ka tana tha tur ni suh seng ka chunga a lo thlen i phal dawn si lo. Min hmangaih tak meuh si a, Pathian min hmangaih tih ka hria e. Tiin a tawngtai ta a. Hetia a tawngtai lai hian a uin ring zet a, dakpu a bauh chuan a ti buai a. Nitin a ina mi lo kal tur apiang a ui chuan nasa taka a bauh thin avangin chu pawh chuan a nun buai chu a belh chhah thin a. Thinrim zet maia a ui vo tura Kawngkhar bul lam a pan lai chuan engkimah lawm mai tur ka nih kha mawle tih a han hre chhuak a, A tawk e Lalpa, ka ui boh avang hian lawmthu ka hrilh a che a ti zui ta zawk a. Dakpu chuan lehkha a rawn keng a, an en chuan a hriat than em em kut ziak a lo ni a, a awih ngam lo va, a pasal hnen atangin thla rei fe chanchin engmah a hre ngai tawh si lo. Chuti em chuan Pathian chu a rang dawn em ni? Khur deuh chungin lehkha chu an hawng a, hetiang hian a inziak a, Inrem leh i duh chuan kan harsatna te sawirem dan a la awm ang a, tiin. Pathian hun hi chu a va dik thin em? Tunah zet chuan chu nu chuan lawm takin Pathianin a thatna turin kawng tin rengin a thawhsak a ni tih a ring ta a. Thirbel saah sathau kan dah a, a tuiral tial tial ang hian A thau lutukna pawh chu a lo reh tial tial a, a thiante chuan, I va nalh leh ta ve, engtizia nge hmana nangmah kha i ni tawh lo tiin an sawi thin. Hmana mi kha maw ni bawk, ni lo bawk, taksa ah chuan a pangngaia kha a ni ngei mai. Mahse, tunah chuan rinna in khawvel tharah a cheng a, Pathianin a nun kawng tinrengah a thatna turin a thawhsak tih a lo ring ta a ni. A pasal chu a lo kir leh a, An innei leh ta a ni. Zingah thoin, Aw Pathian, ni lawmawm tak min pek avangin lawmthu ka hrilh a che. Lalpa ka hmangaih che. Ka lo ti leh thei ta a ni, a ti. A nuna danglamna lo thlen tanna chiah chu a nihna ang ang lawm taka a pawm thlap theihnaah chuan a ni. Hei hi Pathian hnathawh dan tlangpui entirna tha tak chu a ni. Pathian chuan kan nunah ruahman fel tak a nei a, amaherawhchu tuna min thawhsak mek dan lawm taka kan pawm thiam hma loh chuan rah ka dawtah min hruai ngai lo. A dawtah enge lo ni dawn tih chu keini thu ni lovin Pathian thu zawk a ni. Mi thenkhat chuan thutak kan sawi mek hi an phat thin. Engkimah lawmthu Pathian hnenah hrilh chinga lo danglam ta te nun chu an en a, hengte hi chu thil awm reng, awl ai tak alawm an ti thin. Kan rilru put ze danglam hian kan chhunga thil lo thleng pawh a ti danglam mai alawm. Rilru kal hmang dan rengah mi sawisel bana lawm zel i chin chuan i hriat dan a danglam anga, min an hriat dan che pawh a danglam anga, thil tinrengah danglamna a lo thleng mai a ni tiin an sawi thin. Chu chu a dik tih ka hria. Nui la, mi zawng zawng an nui ang, tap la, nangmah chauhin i tap ang tih thurawn dik ve tak pawh a awm. Amaherawh chu Pathian fak kan sawi erawh chu keimahni lam rilru put ze danglam mai a ni lo. Chutiang fakna thu-ah chuan thil tih theihna a awm lo va, chutiang ang hlimna leh lawmnaah chuan thil tih theihna a awm hek lo. Harsatna tifel tur thil tih theihna chu Pathian atanga lo chhuak a ni zawk. Chu chu mahni leh mahni kan inhriattir nawn fo a ngai nghe nghe a ni. Tawngtai dan Ki bik riau eng emaw hman avanga duh duha thil awm tir mai theih emaw tihna thanga awh hi hlauhawm tak a ni. Tih tak meuha thil chu a nihna ang anga kan pum a, Pathian hnenah lawmthu kan sawi mai hian chu harsatna chu sukiang turin Pathian thil tih theihna chu kan beisei aia thain amah leh amah a rawn inpuang chhuak mai thin a ni. Georgia rama Fort Benning-ah chaplain hna ka thawh laiin sipai naupang tak pakhat hian a nupui chu ka office-ah a rawn hruai a. A nupui chuan drugs chi khat, LSD an tih chu lo ngaiin a tuar nasa hle mai a, doctor ten an ti dam thiam si lo. A hmel ngaihno bei tak chu hlauhna leh natna chuan a khuh bo a. Ka muhil ngam hlawl lo. Ka han chhin hlek pawhin ramsa lo awm pui pui hian min rawn bei dawn thin a, a ti a. A mut chhuak tawngkhawng han chhing zawk pawh hlau em em hian a lo au chhuak leh thin, a pasal chuan a ti a. Han tih harh ka tum pawhin minute sawm lai te a duh thin a, chutih chhung zawng chu hlau leh mang ang hian a au vak vak mai thin a, kei pawh min ti beidawng a ni, a pasal chuan a ti a ni. An thusawi lungngaihthlak tak chu ngun takin ka ngaithla a, thurawn pakhat chauh ka nei. In nihna ang ang hian Pathian hnenah lawmthu sawiin i ṭhingṭhi ho phawt mai ang u, ka ti a. Ka thusawi chu ti tak takah min ngai lo tih hriat reng hian an pahnih chuan min en a, uluk takin Pathianin engkimah a hnena lawmthu sawi mai tura min duhzia chu ka hrilh a. Inchunga eng pawh lo thleng tawh te zawng zawng chuan he hmunah hian a rawn hruai thleng cheu a, Pathianin a hmangaih cheu a. Thil eng emaw ropui tak in tan a ti dawnin ka ring tlat. Tunah thil eng pawh ama hnena rawn hruai thlengtute avang hian a hnenah lawmthu sawi turin a duh cheu a ni, ka ti a. Ka Bible chu kevin thu pawimawh ka lo rin tawh bik te chu ka chhiarpui a. An thu ngaihthlak chu awiin an nuna thil lo thleng tawh eng pawh chungah chuan a bik takin drugs avanga buaina ah pawh lawmthu Pathian hnenah sawi turin an ṭhing ṭhi ta a. Kan ṭawngṭai lai ngei chuan Pathian kan hnenah room ah chuan a awm ve tih a hriat theih mai a. Thlarau Thianghlim chuan tunah hian a ti dam nghal a che ka ti a. A lu chungah chuan kut nghatin, Lalpa, he nu hi i tihdam nghal avangin lawmthu ka hrilh a che, kan ti zui ta a. A mit a han meng chu mak ti lutukin a hawi vel a, eng emaw tak chu ka chungah a thleng a, ka maimit chhin pawhin thil hlauhawm engmah ka hmu ta lo, a ti a. Isua'n a tidam ta che a ni. Tunah i hnenah chhandamtu atan lo kal a duh e. I pawm duh angem? ka ti a. Chu nu leh a pasal chuan lawm deuh mai hian duh e a, an ti a. La ṭhingṭhi zel chungin Isua chu an nunah lut turin an sawm ta a. Ka office atang chuan lawm takin an haw leh ta a ni. Chu nu damna chu a nghet a, drugs hnathawh chu a lo lang leh tawh ngai lo. A ngaihtuahna a drugs hnathawh awm thin chu Pathian thil tih theihna chuan a hneh ta a ni. Drugs bawi-a kum tam tak lo tang tawh te, tih dam ngaihna an hriat loh zia damdawi lam thiam mite hian an sawi thin. Amaherawhchu tun hnaiah hian drugs bawi-a kum 20 Kum 30 lai lo tang tawh te pawh dam leh ta an sawi kan hre ta fo mai. An nunah Pathian hnathawh a lo lan avangin tihdamin an awm a ni. Chutianga danglamna chu rilru put dan thar emaw, duhthlanna siam thar emaw avang maiin a lo awm lo va, Pathianin mihring nunah hna a thawh vang a ni mai. Engti kawng zawng pawhin tih tak meuha kan tawngtai chuan Pathianin keimahniah hna a thawh theih nan kawng a inhawng thin a. Amaherawh chu, fakna tawngtaina erawh hi chuan tawngtaina chi dang zawng zawng aiin Pathian thil tih theihna chu a hnu thlasam bik a ni. He thu dik hi Bible pawhin min entir fo mai. Nimahsela, aw nang Israel ho fakna a cheng thin, nang zawng i thianghlim a ni tiin Psalm 23 chang thumah kan chhiar a. Amah kan fak hian ani chu a thil tih theihna nen kan zingah a awm thin hi a mak lo ve. Amah kan faknaah hian a awmin a cheng tak meuh a ni. Amah fak mai avanga Pathian hnathawh ropui tak lo lanna entawn tur tha tak mai Chronicles pahnihna bung sawmhniah kan hmu a. Jehoshaphat-a chu Juda ram lal a ni a, nikhat chu a hmelma Moab mite, Ammon mite, Meun mite, Sipai rual ropui tak mai chuan a ram te tak te chu an hual tlat mai tih a hmu chhuak a. Jehoshaphat-a chuan Juda ram chu ama chakna a ding thei rual a nih loh zia hriain Pathian a au ta a. Mi chu zozai, mi rawn bei tura lo thawk te chu han bei thei zia zang kan ni si lo va. A tih ngaihna reng reng kan hre bawk hek lo, i lam kan lo hawi mai zawk a ni e, tiin a tawngtai a. Pathian fakna kawnga rah ka pawimawh tak chu min tibuaitu lam en lova Pathian lam en phawt mai hi a ni. Jehoshaphat-a chuan a hmelmahte chu awm loh angah ngaiin A maimit chhinsan mai lo tih hi chhinchhiah rawh. A dinhmun hlauhthawn awmzia chu ngun takin a thlir a, amah maia ding rual a nih loh zia a hria a. Tanpuina dilin Pathian lam a hawi ta a ni. Kan nunah sualin thu a neih mai hlauhthawn awmzia hi kan maimit chhinsan thei lo. A nihna ang taka kan hmuh chian ve leh Pathianin a thuhnuaiah engkim a dah zia hre chiangin A hnenah lawmthu sawi leh amah fak kan ti tak tak thei zawk ang. Amaherawh chu sual thil tih theihna chu chak ta zawk hial a, a lo lang thin hian kan rilru a luah khat tur a ni lo. En chiang la, mahni chakna a kan do zawh loh zia pawm la, Pathian lam hawi rawh. Pathianin Jehoshaphat-a hnenah chuan, Hlau suh ula, chung mipui tam tak avang chuan zam hek suh u. Indona chu nangni indona a ni lova, Pathian indona a ni zawk si a, a ti a. Hei hi thu pawimawh tak niin a lang. Kan nuna harsatna lo thleng chu kan do zawh rual ni lovin a lang a, mahse indona chu Pathian ta a ni. He indona hi in beih a ngai lovang, in zar ula, ding ringawt mai ula, in lam atang Lalpa chhandamna chu en reng mai rawh u. Pathian thutiam chu a va ropui em? Pathian hnathawh lo lang tur chu thlira awm mai tura hrilh a nih mek laiin Pathianin Jehoshaphat-a chu eng dinhmunah nge ding tura a duh le? A tukah chuan Jehoshaphat-a chuan a sipaite chu thu a pe a, Lalpa chawimawina leh a thianghlim mawizia fak tura hla sa turin a ruat a, Lalpa hnenah lawmthu sawi rawh u, a ngil neihna chu kumkhuain a awm dawn si a, ti rawh u, a ti a. Hei hi Juda-te thah tumtu sipai rual tam tak intlar put mai te hmaah chuan a ni. Anmahni do tura sipai rual tlem te zai a lo chhuak chu sipai rual hotute chuan eng ang takin ngai ang maw? Kum rei fe sipaiah chaplain hna ka lo thawk tawh a, indo tura inbuatsaih sipai ho ka hmu thin. General tumah an hmelmate hmaa zaia Pathian fak tura an hote thupe ka la hmu ngai lo. Ngaihdan mawl tak a ni dawn lawm ni? Hetiang hunah hian a ni mihring hriatthiamna chu a lo bo thin ni. Harsatna kan tawh laia Pathian fak mai chu a tha e. Amaherawh chu, nuihzat thlakah i insiam suh ang u. Theihtawpa bei te chu Pathianin a tanpui thin tih a nih kha. Kan theihtawpin bei ve phawt ila, a bak chu Pathianin a ti ang kan ti mai awm e. Jehoshaphat-a leh a sipaite chuan engtin nge an tih kha? Tin hla an han sak a, an han fak ve leh chuan changrutu turte Lalpan a dah a, anmahni leh anmahni chu intih boral tumin an inbei ta chiam mai a. Jehoshaphat-a khan nghah ngawt ai chuan theih ang anga beih ve a tha e ti ta sela, an indona result chu a dang daih mai thei a ni. Mi tam tak chu Kan chunga lo thleng harsatna te hian min hneh reng mai. Indona chu kan indona a ni lo, Pathian indona a ni zawk tih kan pawm duh loh avangin kan doral hmaah thil tih theih engmah kan nei lo tih kan inhriat pawhin Pathian thil tih theihna kutah inkawltir mai kan ngam lo. Hei hi a ni keimahni hriatthiamna chuan kan nunah hmun dik lo a luah thinna chu. Ka hriatthiam zawng a ni lo, rin pawh ka ring thei lo, kan ti thin. Pathian thuin chiang taka min hrilh, a ngaihna pawh hre lova hneh dan chu keimahni lamah chuan rin mai hi a ni. Pathian a thutiam kawngah a do ve ngai lo tih ringin pawm mai ila, chutianga rin maina chuan hriatthiamna a thlen thin. Bible-in min zirtir dan chu a chiang e. Hriatthiamna hmaah pawm phawtna a awm. Hei hi avang chu mawl te a ni. Mihring hriatthiamna chu a zim em avangin Pathianin a thil siamte tana ruahmanna a siamsak ropui zia hi a hrethiam phak lo a ni awm e. Pawmna hmaah hriatthiamna hi dah hmasak tur ni ta sela, engmah pawm tur kan nei lo mai awm e. Jehoshaphat-a khan hriatthiam zet phut ta sela, Indona Pathianin a ruahman dan chu a zui ngam lawk lovang. Pathian thil ruahman leh thutiamte chu a ropui a, Jehoshaphat-a hriatthiam phak piah lam daih a ni. Amaherawh chu a bua kan chhiar danin Jehoshaphat-a chu Pathian ring tlat mi a ni a, a hriatthiamna nen Pathianah chuan a innghat mai a ni. Pathian hnen ata indo thupek dawngtu dang kan hmuh leh chu Josua a ni a, ani pawh a hriatthiamna in a phak lo leh thil pawm har tak a ni awm e. Josua'n Jeriko kulh a bei a, kulh bang chu a lo chim ta a tih hlain kan sa thin. Jeriko khawpui chu kulh nghet taka hung tlat a ni a, Israel ho thlalera kum 40 lai lo vak vai tawh te chuan Hneh theihna tur ralthuam leh thil tih theihna an nei lo. Amaherawh chu, Pathianin an kutah an hmelmate chu pek a tiam a, Josua chuan a ring mai a ni. Pathianin Josua chu ni ruk inzawn zatin khua chu kal hual thu a pe a, a ni sarih niah chuan tawtawrawt hamin an au ang a, Tichuan khawpui kulh chu a chim rup ang a, mipui chu mahni hmazawn theuhah chuan an chho ang. Josua chuan Pathian a ring a, amaherawh chu a hote zingah khan nang leh kei hi lo tel ve ta ila, enge kan sawiin kan ti ang aw? A rawtna at thlak tak mai chu kan dovin kan ang mai lawng maw? Jeriko khaw mipuite khan Israel faten thuthlung bawm zawna an khaw kulh nghet tak mai an kal hual map map reng mai chu an hmuhin engtin tak ngai ang maw? Hun engemaw chen chu Jeriko Josua hovin an lak dan hi thusawi uar lutuk emaw phuahchawp emaw a nih hial ka ring thin a, amaherawh chu Thil hlui lai chhuak miten tun hnaiah Jeriko chhe tawh chu an hmu chhuak leh a. Bible-in a sawi hun lai awm velah hian kulh bang chu tih chimin a awm ngei tih an hmu chhuak tlat mai. Jeriko kulh chu a chim ngei a ni. A miten amah rinna nghat mai a tawtawrawt leh ava amah an fak lai khan Pathian thil tih theihna hnathawh chu a lo lang ngei a ni. Jehoshaphat-a leh Josua chanchinah hian mihringin kan hriatthiam phak piah lamah thil mawl leh at thlak takte hmangin hnehna Pathianin min chantir dan a lang chiang hle a ni. Amah ringa faka nghak mai tura tih kan ni a. Hei hi Isua'n Israel ramah rawng a bawl lai pawh khan a tih dan a ni tlat. Amah maiin engmah a ti thei lo tih a puang a, a tih tur chu A pa duh danah rinna leh thuawina a innghah mai chu a ni. Chutichuan Pathian thil tih theihna chuan mite mamawh chu a ti ang. Isua'n harsatna eng eng emaw chungchanga a tawngtaina thenkhatte chu lo en ila. A thusawi ngaithla tura khua kalsana amah zuitu mipui sanga lai kha lo thlir ila. An ril a ṭam a. Chaw awm chhun chu naupang pakhat chawfun chhangper panga leh sangha pahnih chauh chu a ni. Engtin nge Lal Isua a tawngtai kha? Pathian hnenah thil tih mak rawn ti turin a dil em? Van lam enin Pathian hnenah lawmthu a sawi a, chhangper chu a phel a. An hmaa lui turin a zuitute hnenah chuan a pe a, sangha pahnih pawh chu mi zawng zawng zingah a sem bawk a. Tin, an vaiin an ei a, an puar ta hlawm a. Tin, chhangnawi leh sangha nawi te chu bawmrang 12 an rut khat a. Mi thenkhat chuan hengte chu Isua tih a ni a, Pathianin enge a tih theih a hria a. Tih ve tum ngawt ila kan thei hauh lovang an ti ang. Amaherawh chu Isua'n a zirtirte hnenah, Tih tak mevin, tih tak mevin ka hrilh a che u. Tu pawh miring chuan thil ka tih te hi a ni pawhin a ti ve ang. Heng aia thil ropui pawh hi a la ti ang. Pa hnenah ka kal dawn avangin, tin ka hmingin in dil apiang chu ka ti zel ang, Pa, Fapa avanga chawimawia a awm theih nan, a ti a. Isua'n thil ropui zawk kan tih theih tur thu a sawi. Chu chu Pathianin khawvela ṭam lo tla turte a ruahman lawk a. Chuvangin Khawvel kalhmang thlir thiam mite leh lo nei mite chuan dik takin an sawi lawk thei ang tihna em ni? Chu chu a dik thei ang. Miin Pathian chu a thutiam ang angin an rin a, an ei tur neih ang ang chungah Pathian an chawi mawiin a tira ei tura an ruat aia tam daihin an ei pawhin an kham tak mai thu sawi tur ka hre teuh mai. Isua'n Lazara thlan ko tlangah khan lawmthusawi tawngtaina tawi te a hlan. Ni li lai Lazara an lo zalh tawhna thlan lung chu an han lumsawn khan Isua chuan vanva dakin, Ka Pa, ka thu i ngaihthlak avangin i chungah ka lawm e, a ti a. Lazara chu thlan ata lo chhuak turin thu a pe a. Ni li lai lo thi tawh Lazara chu a lo tho chhuak ta mai a ni. Bible chuan, Mihringten Pathian kan fak theihna turin Isua chu khawvelah a lo kal a ni tih min hrilh a. Zawlnei Isaia'n Isua lo kal tur thu a sawi vlawknaah chuan, ani chuan thinlung lungchhia tuam tur te, salte hnenah chhuahna thu leh mitangte hnenah tan in hawnna thu sawi tur te, lungngai zawng zawng thlamuan tur te, vut aiah par hrihrui te, Lungngaih aiah hlimna hriak te, nguina aiah fakna silhfen te an hnena pekah mi tir a ni, a ti a. Heng zingah hian eng ber hi nge i harsatna chu i hre thei ang? Thinlung lungchhia i ni em? Taksa emaw thlarau emaw dam lohna in a phuar che em? A ni lo le, nangmah thlarau lam mitdelna avanga lung in tang em ni i nih? Lungngai ni rum em? Pathian fak leh chawimawi thei lo khawpin em ni i awm? I thlarau a lungngaiin a rum em ni? Isua'n chanchin tha a rawn thlen hi i hriatthiam loh vang a ni ange. Thlarau Thianghlim leh Fapa hmanga Pathianin khawvela thil a tih leh keimahni nun ngeiah pawh a tih lo chhan letna chu amah fak hi a ni mai. Pathianin a tih tawh leh tih mekah rinhlelhna kan neih chuan tih tak meuhin amah kan fak thei lo. Chanchin thaah kan chian loh chuan Pathian kan fak thei lo. Engkimah Pathian lawmthu hrilh zel kan duh chuan kan innghahna chu a nghehzia leh rinhlelhna in a tih khik mai theih loh a nih zia kan chiang tur a ni. Awle, bung khatna kan lo chhiar zo ta a. Bung hnihna rawn dah leh thuai ka han tum anga min lo ngaihthlak chhunzawm sak zel dawn nia.